Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai tha ber a tharin kan buk cheu a, hei September thla kan lo chuangkai ta a, beirual thla a lo ni ta der mai a, Kum dang ang lo takin mahni inlumah kumin chu kan hun pawimawh te kan hmang tlingtla chho dawn niin a lang a. Engangin nge kan hma lam hun a la rawn thlen zel dawn kan hre lova, engpawh ni se beihrual zirlai te tun tumah hian kan zir ho vang a, Lalpan kawng min ruat sak ang leh Kawng min pek dan angin heng hun tha te hi remchangah kan la mai dawn a ni. Le Salvation Army Territorial Headquarters ina Action Plan leh Calendar of Events-a min tarlan sak dan angin, Ni sarih atanga ni 11 chhung zirlai zir tur hi Outreach Beirual Inkhawm tiin kan vuah a, chumi atan chuan zirlai kan zir ang a, tichuan zirlai panga kan nei dawn a, zanin hi hei thawhtan zan a ni a, tichuan Ni 11 zan, Friday zanah kan zirlai hi a zo dawn a ni. Le Outreach Beirual zirlai a nih ang ngeiin hei kan zirlai bu siamtuin zanina kan zirlai tan hian zirtir a siam tura thupek tih a rawn thlang chhuak a. Kan hriat theuh angin kumina kan zirlai min buatsaihsaktu hi Major Jenny Zing Engmawi a ni a, kan sipai inkhawm zirlai kal ta zawng zawng te kha a nihna a ziah hi a ni a. Tin, chutiang bawkin ni 21 atanga ni 25 chhung zirlai zir tur, Self Denial Week of Prayer a kan zirlai zir tur pawh hi a nihna a buatsaih a ni dawn a ni. Awle, Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 28 Chang 60 atanga chang 20 thu hi kan chhiar zawr zawr ang e. A zirtirte hnenah Isua a inlar. Nimahsela, zirtir 11 te chu Galili ramah Isua'n tlang ruat sakah chuan an kal a. Tin, amah an hmuh chuan chibai an buk a, thenkhat erawh chuan an ringhlel a. Tichuan, Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, a hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah Ka awm zel ang a ti a. Lalpana thute kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtaiin Pathian hmai lo kun ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu zaninah September ni sarih zanah Beihrual zirlaite zir thei tura i khawngaih malsawm awmpuina leh kaihhruaina kan chan avangin lawmthur kan sawi e. Kum dangah chuan i biak bukah te tin Kohhran mite, sipai mite, in leh lo ah te kal kualin zirlai kan zir thin a. Nimahsela, kumin erawh chuan hei hripui leng avangin kan duh thalin kan zalen lo va, mahni in luma hun kan hman a lo ngai ta. Nimahsela, Lalpa nangin khawngaih takin kan zirlai te hi A zirtu chhungkaw tinreng te hnenah malsawmna min chansak turin kan ngen che a. Kan zirlai kan phek tinah hian i hming ropuina kan zir chhuah a, nangin a thu min pek te kan hmuh fiah a, mi tam zawk i ke bula kan lo hruaina hmanrua a lo ni theihna turin heng kan zirlai te mal min sawmsak ang che. Tin, zirlai zirtirtu zawng zawng te pawh nangin a tharin mal min sawm la, i thlazar hnuaiah i khawngaih malsawmna hmu thei turin min tanpui la, min awp ang che. Isua hmingin hengte kan dil e. Amen. Awle, kan zirlai ziaktu hian point chi hrang hrang fel deuh deuh hlawm rukah kan zirlai hi a rawn chhawp chhuak niin kan hmu a. Pakhatnaah chuan mitin tena mawhphurhna kan neih chungchang a rawn sawi a, tin, Kohhran khawtlang chhungkua a kan mawhphurhna te hlen chhuak tura kan beih dan hrang hrang te rawn sawi lehin tin a dawt leh ah chuan Israel te hruaitu Josua hnena thupek mai piah lamah mawhphurhna A kova lum hlen chhuah nih dan te leh Josua'n chu mawhphurhna te chu a tihhlawhtlin dan chungchang te kan hmu a. Tin, a dawt lehah chuan zirtirte hnena thupek chungchang kan Bible behchhanah khan Mathaia bung 28 chang 60 atanga 20 thu-ah te tin, Luka ziak bung 24 chang 36 Atanga li kuah te chanchin tha Johana ziak bung 20 chang 19 atanga 23 thu te leh tirhkoh te thil tih bung khat chang ruk atanga chang riat thu ah te khan kan hmu angin zirtir te hnena thupek chungchang kan hmu a. Tin, thupek awl ai lo a nih dan te leh hlen chhuak tura eng nge ni tan lak a pawimawh dan te, tin a man pek a pawimawh dan te a rawn ziak bawk a. Tin, a dawt leh ah chuan chung thupek zawng zawng te chu Isua'n thu delh kilh neiin a pe a ni tih leh zirtira siam tura a ko te leh mawhphurhna a hlana te hian an thla A phan mai lohna turin a thupek duhawm tak te chu inhnem nana hmang tur ten a fuih thu hemi chungchang hi kan zirin kan hmu dawn a ni. Awle, engpawh ni se kan zirlai hi vawi tam hei kan chhiar chhuak a, chhiar chhuak vek tawh lo mai ila tiin ngaihtuahna kan dah a, China point kan han sawi tak ang khan kan zirlai ina min keuh tluk a tumnaah hian Kan lut fuh tho in ka ring a, chutiang chuan kal kan an tum dawn a ni. Pakhatna kan hmuh ang khan mitin mai hian mawhphurhna kan neih thu kan zirlai siamtu hian a rawn sawi chhuak a, kan dinhmun a zir zelin mawhphurhna kan nei a, kan ko a innghat mawhphurhna a inang lo thung tih kha kan hmu a. Chung kan mawhphurhna te chu kan tihhlawhtlin dan a zirin mi puitling kan nihna leh mi puitling lo kan nihna chu min tehfungah an rawn hmang thin a ni tih kha a point hmasa berah a paragraph pakhatnaah kan hmu a ni. Awle mitin mai hian mawhphurhna kan nei a ni tiraw? Chhungkua, khawtlang, kohhran leh ram ah te mawhphurhna hrang hrang kan nei a, chung kan chanvo te tihlawhtling tur leh tipuitling tur chuan nasa takin kan bei thin a ni. Chutiangin chhungkua kan mawhphurhna te, pa ina mawhphurhna te, nu ina mawhphurhna te pawh chu tin a nih lo leh naupang leh thalai tena kan mawhphurhna te pawh chu Kan hlen chhuah theuh theihna turin mitin mai hian theihpatawp kan chhuah a pawimawh zia a rawn sawi lang a. Tin, a pawimawh berah Lalram atana thawktu kan nihna angin leh Lalram atana koh kan nihna angin chu koh kan nihna hlen chhuak tur chuan theihpatawpa kan mawhphurhna hlen chhuak tura kan beih a, kan fight a ngai a ni tih hi kan zirlai ziaktu hian a paragraph pahnihnaah hian a rawn sawi chhuak a ni. Tin, a pathumnaah chuan Israel-te hruaitu Josua chungchang a rawn tarlang ta a, helaiah hi chuan mawhphurhna piah lamah Thupek chungchang a rawn sawi chhuak a, mawhphurhna piah lama thupek tam tak kan Pathian thu ah hian kan hmu a. Kanaan ram pana Israel fate an kal mek lai khan Pathianin Josua hnena thu a pek chu Kanaan ram la turin a ni. Josua bungkhat chang kuanah kan hmu a, chak tak leh huai taka a awm a, hlau lo leh zam lova a awm theihna turin Lalpan thu a pe a, A awmpui zel tur thuin thu delhkilh a pe bawk a ni. Tichuan, chutiang a thlen theihna tur atan chuan Josua'n midangte hnenah a chunga mawhphurhna tla te chu a hlen chhuah theihna turin thu pein kawng bum bo leh harsa tak an zawh Kanaan ram an luh thu kha kan hmu a ni. Helaiah hian thil pawimawh tak mai kan hmuh chu Thupek dawngtu an awm a, tin, thupek dawngtun thu a pek leh chhawna te an awm thin a ni. Chulaiah chuan Kohhran a rawn lang fiahin ka hria a. Kohhran angah pawh hian tuna kan rawngbawlnaah pawh hian Lalpan mitin rengte min kona chungin a lei Kohhran te a bik takin hna chak leh zual zawka kan thawh theihna tur atana kan intel khawmna kan Kohhranah hian i thu min rawn pe a. Officer te leh Local Officer te hnena thu rawn thlenga chu midang te hnenah hlan chhawn, pek chhawn a ni ve thin a ni. Chuvang chuan a lu ber atanga a thupek zawmtu hetah a hniam ber kan ti thei awm e. Chung thleng chuan kan mawhphurhna te kan hlen chhuah leh kan hlen that chungchangah Lalpana mawhphurhna min pek A hlawhtlingin a hlawhtling lo thei a ni. Chuvang chuan helai kan hmuh ang hian Josua hnena Lalpan thu a pek chu midangte pawhin a tihhlawhtlinna kawngah an tanpui a, thu a pek ve leh chhawnte khan a thupek an zawm a, chung thupek zawmtuten an pek ve leh chhawn mipui mimirte chuan thupek an zawmna zarah Kanaan ram an lut ta a ni tih kha kan kan zirlai ziaktu hian Min zirtir, min min hmuhtir a ni. Tichuan a dawt leh ah chuan zirtirte hnena thupek chungchang kan hmu a. Sawi tak ang khan kan Bible chang reference ah Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang 60 atanga 20 thu ah khan kan hmu a. Tiang chuan Helaiah hian thupek a pek chungchang kan hmuh a, kan zir chian hma hian thil pakhat han thailang lawk kan duh a, kha leh chen an lo zui tawh Isua kha a thi a, lungngai takin an sun a, an vui a ni. Nimahsela, a tho leh a ni tih an hriat khan A tho leh a ni tih hriatpuitu an thian bul hnai te ngei ngei te pawn an testimony sawi te pawh kha then chuan an lo awi lo a nih kha maw? A tho leh dawn a ni tih Isua Kristan a sawi lawk ngei ngei pawh kha awi zo lovin pawm zo lovin an lo awm a ni. Nimahsela, Isua'n tlang a ruatah hian ringhlel. Tak chung pawhin an kal a ni tih hi a hmuh fiah theiin ka ring. Tin, amah an hmuh chuan chibai an buk a, thenkhat erawh chuan an ringhlel a, a ti. Ringhlel tak chunga kal pawh kha Isua'n thu a pe tho a. A ring nghet tak chunga kal ho pawh kha Isua'n thu a pe tho. Engpawh ni se, a thlan leh a koh ten ni avangin a thupek a ngai reng. Thenkhatin ringhlel mahsela an rinhlelna kawngah chuan helai hmunah chuan a zilh hau tawh lem lo niin a lang. Nimahsela, thu a pe ta. Chak tak leh huai takin awm rawh u tih mai piah lamah lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnena pek a ni tawh tih kha a rawn sawi chhuak ta a ni. Aw le, a bu chungchang a bu chhungah hian tlem han lut lawk ta ila. Kan zirlai siamtu hian ti hian a ziak a, thupek awl ai tak a ni lo. Vawi khat phur thut a hlen mai chi a ni hek lo. A man pek a hlawh chhuah chi chauh a ni. Lal Isua Krista zuitu kan ni a, a zirtir kan nih tak zet chuan he thupek hi pek kan nih ang takin kan bawh zui tur a ni dawn lawm ni tiin a rawn ziak chhuak a ni. E, kan hlen chhuah dan erawh chu kawng chi hrang hrang a awm thei anga Tin, kan tih mak mawh kan ko va, a inngah mek lai hian Lal Isua'n kan thlamuanna tur leh kan hlimpui tur a hmaih hauh loh thung tih laia hi ka lo chhinchhiah bik lai a ni. Le, thu a pe. Nichina kan hmuh ang khan zirtir a siam turin Khawvel zawng zawng a kal a, hnam tina mite zirtira an awm theihna tur leh Lal Isua Krista thu an lo pawm a, chhandam hlimna leh lawmna an lo chan a, van khua leh tui nihna an lo chan theih ngeina turin lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnena pek a ni. Chutichuan kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula tiin thu a pe a, tin, Thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u ti. Zirtir a siam tura thu pek pawimawh khawp mai kan subject hi kan hmaih loh a pawimawh khawpin ka hria a, kan lo hriat chian a pawimawh. Zanginah chuan a thu pek a chungchang kan zir tur a ni lova, kan zirlai inah min kawhhmuh tum a ni lova. Amaherawhchu zirtira siam tura thupek chungchang a ni. He thupeka hi enge ni? A thupek chungchang lampang kha kan la thlur vak dawn lo a, zan dangah te pawh kan thlur dawn a ni ang chu. Helai kan hmuh pawimawh em em a chu lei leh vana thuneitu a nih zia Lal Isua Kristan a rawn sawi chhuak a, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnena pek a ni tawh. Isua ringhlel a awm mek ten A mission pek a, lawm taka an dawnsawn theihna tur leh zirtir a siam tura a thu pek kha eng nge ni, huaisen taka an dawnsawn theihna turin a nihna dik tak helaiah hian aman statement a rawn siam hmasa a, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Hei Kohima ah chuan thu lar tak mai fiamthu atan kan hmang thin a, Mawi Barabosti Manunga se, kei hi Barabosti mi leh sa ka ni tih hi hei fiamthu nan kei pawhin ka hmang zeuh zeuh thin a. Chumi awmzia chu hei hi a ni a, Barabosti mi leh sa nih hi helaiah chuan a hlu em em mai a, ram chungchangah te tin ram leilung hausakna leh thil inlum let vel hrim hrimah hian Mawi Barabosti Manua se he Barabosti mi hi ka ni e han tih chuan thil hi a kaw duak duak ni awm tak a ni. Chutiang chuan hun kal tawhah pawh thil thleng a lo awm tawh thin a ni awm e. Chutiang deuh chuan Lal Isua Kristan a nihna a identity a lo sawi chhuak a. Enge ni kan tih ang? A thuneihna la hmu fiah lo deuh hlek te tan pawha Amah zui a awlsamna tur leh zirtir a siam tura thu pek lawm tak an pawm theihna tur hian a nihna a rawn sawi chhuak a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Damlo chunga thuneihna a neih kha an hria. Mitdel chunga mit var an neih leh theihna tur atana a thil tih theih zia pawh an hria. Damlo a kaihthawh dan te leh phar ni em at thla em at a tihdam dan chanchin te pawh kha an hmu. Nimahsela, chumi piah lamah chuan sawi leh lawk te tuipui, thlipui Tui phone chunga thuneitu a nih dan te pawh kha an hmu fiah a ni. Nimahsela, lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu thi a tho leh ta, thihna hneh a tho leh ta a nihna chungchang taka kha an la hmuh fiah lo vangin an ringhlel a ni tih kha kan hria a ni. Chung ringhlel a awm mek te pawh chuan Ring nghet chunga Isua thupek an pawm theihna turin Isua'n a identity a identity a sawi. Tichuan a dawt leh ka ril a, chutichuan ka lawr a hnam tina mi zirtirah te siam ula a ti. Zirtirah, Lal Isua Krista zirtirah, Lal Isua Krista ke bula a thukam chhuak tinreng mai te hmanga thlamuanna an lo nei a, chhandamna an lo nei a, A vanah rochan an lo nei ve theihna tur leh chatuan nun hlimna an lo hmuh ve theihna turin zirtirah siam ula a ti. Tichuan, thu delhkilh neiin thu a sawi kan tih kha a tawpna lampang atan lo hmang ta ila. Isua hian thu delhkilh neiin thu min pe tiin kei chuan ka hriatthiam dan a ni a, chu chu thuneihna zawng zawng neitu chuan a thuneihna leh thil tih theihna in chung zirtir a siam tura pen chhuak tura te chu min zui a duh a, min escort tlat duh a, min vawn tlat a duh a, kan kalna tinrengah min tanpui a tiam a ni. Hun harsa leh hrehawmah pawh Khawvel tawp thleng pawhin a tana an thawh hun chhung zawng zawngah in hnenah ka awm zel ang tiin thupek thutiam a lo sawi chhuak a ni. Awle, he thutiam dawngsawngtute hian engtin nge kan chhan dawn le? Mi thil ti thei takin hei hi lo ti la, hei hi i lawmman tur a ni e. I hnenah ka awm zel dawn alawm, zam miah lo la, thil tih theihna ka kutah ka power a awm vek a ni. Chuvang chuan zam turin ni lovin min ti ta sela, mission min pe ta sela, lawm takin kan zawm ngei ang. Chutiang chuan lei leh vana thuneitu Isua ngei pawh hian tun hunah hian thu min pe a. Lei leh vana thuneihna zawng zawng a neih tawh avangin a hma chuan a kutah a la awm lo, dah a la ni lo. Nimahsela, a kuta dah a nih tak avangin thuneihna zawng zawng neitu chuan Zam lo a kal turin thu min pe a ni. Zirtir a siam tura thu pek a ni. Chutiang chuan zaninah hian thu pek dawngtute hian engtin nge kan chhan ang tih te pawh kha lo inngaihtuah ila a tha awm e. Awle kan sawihona sawiho tur hi hetiang hi a ni a, mahni in lamah kan lo ngaihtuah ho anga thei phei chuan lo sawiho ngei ni se a tha awm e. Hnam tin zirtir a siam turin engtin nge Kan thawh ve tawh sawi ho ila, hmasawnna tur kan neih te pawh sawi tlan ni se. Le eng angin nge kan thawh tawh, hmasawnna kan neih dan te, tin hmasawnna tur atana kan la bak te, kan thil la bak te sawi ho ni se tih a ni e. Awle Lalpana chu kan za tan kan zirlai te a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.